Awle, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Hei chawlhkar khat leh ni khat natna ten min han thlak buak a ve leh a, tlemin kum te a lo kal ve zel a, chuvang chuan thil ah eng emaw lo kal hlek hi kan la na ve tawlh tawlh dawn a lo niin ka hria a, pawh ni se chung zawng zawngah chuan umm Pathian awmpuina leh chenchilhna hi nasa takin ka dawng zel a ni. Vawiin phei chu min hmangaihtute an lo lang a an lo lang tliar tliar a, drip khai chungin kan inkawm a hei ka harh deuh phian a amaherawh chu keimah hi engmah la ei lo na nana chu tlemin chak lohna neuh neuh erawh chu sawi tur chu ka la nei tho a umm inhmangaihna leh inngaihsakna hi a hlu a ni ngaihsaktu leh hmangaihtu kan nei tih inhriat te tin kan rilruina a lo beisei ve ngawih ngawih te. Hmel kan han hmuh te hianin kan lo dam sawng sawng thei dawn a lo ni in ka hria a, ka lawm hle mai a chu chu kan thu hma lawk ni se la. Hei Pathianin rem a tih chuan ka channel hi ka rawn ti nung chho ve zel ang a, khawngaih takin umm a tul a nih phawt chuanin a theh darh kawngah te tin eng eng emaw in tih theih ang ang kha min lo tihsak ve ula tih kha. Ih thil mawi lo a ni em lo tura ngai la kan ngen ve duh cheu a ni. Tichuanin vawiinah hianin Pathian thu tlem te rawn share cheu kan duh a, kan chhiar anga tawi tein tlem tein ih Sharing han neih zui kan tum dawn nia aw. Le Pathian thu i lo chhiar ang. Philippi khua mite hnena Tirhkoh Paula lehkha thawn bung khat chang 29 atanga chang 30. Krista avanga amah inrin chauh ni lovin amah avanga intuar pawh phal a ni si a. Indona keimah inhmuh thin. Tunah pawh keimah a awm tih in hriat chu mi ngei chu in neih ve tak hi. Pathianin a thu kan chhiar malsawm rawh se. Tirhkoh Paula hianin Philippi khua mite hnenah hian Lawmpuina a hlan kan ti dawn nge chutiang zawng chuan han ngaihtuah ta ila. Ama kawng a lo dai tawh kawng an rawn zawh ve ta kha a lawmpui niang hianin a lang a ni. Keimah pawhin a ka lo tuar ve tawh thin, ka lo tih ve tawh thin, ka chunga thleng in lo hmuh fo thin kha eh nangniah pawh a lo thleng ve ta. Tiin Paula hianin a va sawi a ni a. Helai thuah hianin ka rilru a rawn awm chu. Ringtu tam ber hian Pathian kan rinna chhan leh a rawngbâwl kan duhna chhan chu ih a lakah hian beiseina kan nei a, eng emaw beisei kan nei a ni. Chu chu kan Pathian tana hlawkna tur lam ai mahin Keimahni lam tana hlawkna tur malsawmna te, nawmsakna na leh harsatna hrang hrang pumpelh theih hi a ni fo thin a ni. Chu chu mihring rilru tam ber a ni tih hi inhriat vek ka ring a. Pathian rawng kan bawl a, Pathian kan beiseina chhan te. E chu chu tisa lam malsawmna leh keimahni tana that pui tur thil hi kan buaipui leh kan rilru a lut hmasa a ni ber fo thin a ni. E amaherawh chu ngun taka kan ngaihtuah kan hriat fo tur ka duh chu hei hi kan Lalpa Isua Krista leh tirhkoh te min zirtir dan ang kha a ni lo tih hi vawinia hianin i hre tlat ang u. Lal Isua ngei pawhin a a sawi chu amah avanga tuarna te maw harsatna te sawichhiatna te tlang chunga thusawi conclusion ah khan a sawi kha Lal Isua'n. Amah avanga mi zawng zawng huat tih te maw khang kha Lal Isua khanin min lo hrilh zawk a ni. Chumi kawng ngei chu Tirhkoh Paula pawn dai chhovin a lo pal chho ve a. Chumi kawngah chuan Krista avanga tuar theih ve vang pawha a lawm thin zia thu hi hmun dang dangah pawh kan hmu fo a nih kha. Tuarna leh tih duh dahna te, hreawmna nasa tak te pawh hi Pathian chhandamna kan lo chan a, piangthar kan lo nih hnu hian, ringtu kan lo nih hnu hian min zuitu tur kan hmaah hmachhawn tur kan nei dawn a ni tih hi ringtuten kan hriat thar fo hi a pawimawh ka ti tak zet zet a ni. Ringtu nun kawng dik tak zawk chu Krista tuarna te tawmpui, amah vanga harsatna te, retheihna te, saruak hmuhsit maw chungte chu He ringtu kan ninna hianin a chhawm tel a ni. Lal Isua Krista avang hian chu chu a chhawm tel ve a ni tih hi vawiinah hianin hriat thar tel atan ka duh tak zet zet a ni. A chhan chu chung amah avanga tuarna leh hreawmna kan hmachhawn chu a phal a ni tih tirhkoh pawl an tuna kan sawi ah pawh khanin eh tuna kan chhiar ah pawh khanin kan hmu a ni a sawi a nih kha. Chumi piah ah chuanin eh tuar thlawn tur erawh chuan min ti lo va, chumi piah ah chuan lawmna leh malsawmna erawh chu a awm tih erawh chu min hrilh tel thin tih kha hre tel ila a tha awm e. Chuvangin tuarna tel lo maw, harsatna leh hrehawmna tel lo hian kan Lalpa hi a lo zui theih tak tak lo a ni tih hi hre hmasa ila ka duh a. Hei hi chu a bik takin kan la rawn ka la rawn ser nawn leh tur a ngai ila, pawh ni sela kal zel ta ila. Engvangin nge amah avanga kan tawrh chu a phal tlat le kan Pathian hian tih hi a ni. Amah avanga tuar min phalsakna hi maw Pathian duhsakna a nih chu mawle. Tin, amah avanga eng emaw kan chunga a lo thleng thin te hi maw mihringin a an chhia emaw tuarna emaw ni lo tih hi tuarna a lo ni reng reng lo. Malsawmna kawng ka pui maw? Malsawmna eh kawngkhar kalna tala an ti dawn a mi. Chumi hawnna tur chahbi chu a lo ni zawk daih a lo ni. Tichuanin he. Krista avanga amah rin avanga tuar phalsak kan nihna hi chiang taka lo lang ta chu voh bik leh duhsak bik te kalkawng a ni tih hi a ni. Chu chu lawmtir ko pawl an hre tura min duh chu hei hi voh bik te duhsak bik te kalkawng a ni tih hi tirhkoh pawl an hria se min duh a ni. Chu chu kan hriat ngat chuan tuarna hmunah hian ringtu a chhel lo thei lo. Harsatna hmunah hian ringtu hi a chhel lo thei lo a ni tih hi a ni. Chuan chhel takin a tuar chhuak a, chu chuan eng nge rah a thlen? A hmasa berah keimahni tan maw hlimna nasa lehzual, Pathian nena kan inlaichinna a nghet lehzual bawk. Tichuan chu mi hmun atang chuan kut ruakin min chhuah tir ngai lo va, hlawkna leh malsawmna tam tak nen midang pawhin kan tuarna angah khan hlawkna leh malsawmna thar an lo chharin an lo chhiar ve thin a ni. Keimahni anga tuar mek te tan te thleng khan tangkaina a lo nei thin a ni. A van tha em turu Pathian chu fakin awm rawh se. Tirhkoh Paula hianin ama nunah pawh chutiang chu a thleng fo a, a hmachhawn fo a ni tih sawi nan khan tawngkam pakhat a sawi chu, In neih ve tak he ti, keimah a in hmuh maw? Kha kha in nei ve ta khi ti. A khami a sawi chuan chiang taka a sawi chu tirhkoh pawh la hian khang kha a pumpelh lo re re maw? Khang harsatna te kha a hmachhawn a, chung tuarna te, manganna te, retheihna te, Kristan a phalsak, Pathianin a remtihsak a kha a lo tuar ve a ni tih tirhkoh Paula hianin a sawi kher kher a ni. Hei hian Tirhkoh Paula hian a kawngah chu chu a lo dai ve ngei a ni tih hi a ti chiang em em a ni. Tichuanin hetianga harsatna leh tuarna hmunah hianin eh ringtu nunah hianin indona nasa tak hi a lo thleng tel nghal ngei ngei thin a ni. Tisa dan leh thlarau dan a in a indo nghal a, kan tisa duh zawng leh kan thlarau duh zawng te pawh a rawn indo nghal a, tiang khanin indo nasa nasa tak hi a rawn thleng thin a ni. Ringtu nun hrim hrim hi indona a ni tih pawh hi kan hriat tel lo lo tha awm e. Reverend Killoy khanin a lo sawi a, a hla ah khan te ru indona zawnga rapthlak ber ka nun hi a tiin a lo sawi a ni. Pu Killoy hian a lo hmu chiang awm mang e aw ringtu nun kawng hi indona zawnga rapthlak ber chu kan nunah hianin ringtu nunah hianin a thleng thin a ni tih hi min lo hrilh a nih kha. Ringtu ni si, ringtu inti ve si, piangthar inti ve si maw? Amaherawh chu a nuna indona thleng ngai lo. A nih vaih chuan ngun takin a inenfiah ngai ang hi kei chu ka ti a ni. Ngun taka a inenfiah ngei a ngai ang. A chhan chu a piang thar lo mai thei. Tin ringtu tak tak a lo ni lo mai thei. Tin chu lovah pawh Isua Krista zuitu tak tak hi a lo ni lo mai thei a ni. A zui hi Isua ni lovin tu emaw midang a ni mai thei a ni tih hi kan ngaihtuah tel a thain ka hria. Kan nitin nunah leh kan thil lo thleng thin te, kan hmachhawn thin te ah hian tisa leh thlarau a indo reng zawk tur a ni. Ringtu nun chuan chu chu a thleng reng tur a ni. Chu tak chu Paula'n kei pawn ka lo tuar ve tawh a, nangni pawhin tunah khan in neih ve ta kha tia a va sawi chu a lo ni ta a ni. Lekase rei dawn lutuk mah mah a, kan sawi deuh zung zung ang e. Chuvangin kan hriat tur a pawimawh chu ringtu nun hi indona, harsatna, tuarna a tel ngei ngei tur a ni. Ringtu nunah hian chu chu a tel ngei ngei tur a ni. Chu chu a tangkai em em a, ringtute hian kan mamawh em em a ni. Engvang nge kan tih chuan chung indona, ringtu nun chhungrila indona avang te, kan thil tawn mek avanga harsatna lo thleng te, tuarna lo thleng thin te chu ringtu puitling leh hman tlak zawk ni tura Pathianin min chher hriam a tumna duhsakna lal tiang a ni tih hi vawiinah hian i hria ang u. Chu chu lawm Tirhkoh Paula pawn Inneih ve tak hi tia lawmpui zawk ni awm taka lawmpuina thu hlan ang deuh thaw a va sawi na chhan chu. Chu mi avanga hnehna kan lo chan zel hian malsawmna kan tan a ni a, midangte tan khawvel tan malsawmna tam tawk a lo ni a, tam zawk a lo ni a, malsawmna tam zawk thlentu a lo ni thin a ni. Lalpa remtihna leh hriatpuiin. Tuarna leh harsatna tam tak kan tawk ang nang leh kei hian. Mahse, kan hriat reng tur chu ringtu chu chutiang hmunah chuan a tlawm ve mai mai ngai lo a ni. Chuvangin Krista tuarna te hre reng chunga amah kan rin chauh ni lovin amah avanga tuar ve tur pawh a koh kan ni tel a ni tih hi i hre thar leh ang u. Lalpan kan za tan a thu mal min sawm sak rawh se. Amen.